In sipai vek ule. Hei vawiin inkhawm te kan tha vak lo a kan hriat angin damlo te kan awm nual a, in kan hriat angin in hma lo ding chhuak ngei pawh hi vawiin chu ka hu phur awm vak lo pawh a ni maithei a ni. Sawi tur te chu tam viau mahsela taksa lam te duh aiin a chak tha lo a. Vawiin chu thuhma tlem han neih nual ila a thain ka ring a. Bible chhian erawh chu hnung lam deuhah nei ta zawk ila thain ka hria a. Hei kum thum li vel ni tain ka hria a. Mahni lawka ka hriat ania hemi Billy Graham Centre-ah Wheaton-ah sawnin Evangelistic Evangelism technique an zir ho a ni awm e. Chutah chuan Lifeway an tia hemi Baptist Kohhran ina an publishing company Lifeway an tih nen khanin tangkawpin Engtin nge khawvelah hian evangelism hi kan kalpui zel ang, engtin nge kan evangelize ang tih kha an zir ho ni awm e. Chuta an thu chhuak chu chuanin ka ngaihtuahna a ti tam khawp mai a, chu chu enge ni tih chuan hei hi a ni. Tunah hian thihna leh hremhmun chungchang te sawiin, Kan evangelize thei tawh lo an ti a ni. Engvang nge tih chuan an care tawh lo. Pathian thu sawi turin thihna te hremhmun te sawiin mi kan ti eng thei tawh lo an ti a nih chu an thutlukna chu. Engvang nge? They don't care anymore. Thihna te hremhmun te an care tawh lo. Ka ngaihtuah vang vang a, ka rilru a kap khawp mai ka ti. Thihna te, hremhmun te min an kher tawh loh chuan eng thu nge an hriat duang tih kha a ni maw? A ni lo a mi? Krista neitute kan nih chuan Krista mission chu Krista chanchin tha kan keng a. Chu chhandamna chanchin tha chu hriltu chuan mi chhandam ngai an nih thu kan hrilh a ngai a. Chhandam ngai an nih, chhandamna nei tur chuan chhandam ngai an nih a ngai a ni. Mitthi thlarau thi an nih an inhriat a ngai. Hremhmuna kal tur an nih an inhriat a ngai. Tunlai khawvel hi ngaihtuah teh u, they don't care anymore. Thihna te hremhmun te engah man ngai tawh lo. Chuvang chuanin chu meeting chuanin sawi dan dang kan zawng tawng an ti a ni. Vawiin kan inkhawm tlem a pawi ka ti khawp mai. Sawi dan dang zawng se eng eng nge an sawi ang tih ka ngaihtuah ta a ni vawiinah hian maw? An ngaihtuah teh u. Kan Lalpa Isuan mawhphurhna min pe a, khawvel zawng zawnga kal ula thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hril rawh u a ti a. Chu mission chu kengtute kan ni, ringtute hi. Chu thu chu keng ta lo chuan min an ngaithla duh tawh lo tih avangin an ngaihthlak duh zawng kha mi kan zawn ang tih ni. Lal Isua ta i nia, Lal Isua tirh i nia, a tirtu mission keng lo khan eng thu ngai hrilh ang? Keimahnia pawh hian ngaihtuah chen a ngai tain ka hria. Chu thil chu maw? Chuvangin a tirtu thu kha i ken dawn loh chuan tu thu nge i ken tak? A tirtu thu i ken loh chuan a kengtu pawh kha Lal Isua ta i ni lo mai ang a tih kha ngaihtuah nasa ta ngai ni. Chuvang chuan tunlai khawvel, khawvel beng zatna hi kan be kan hriat ngai loh hriat tum hian mihringte hi kan beng a za nasa a. Thil mak tak te hriat kan duh a. Pathian thu kan sawi dan pawh danglam tak tak te a lo awm tawh a. Vawinia chuan a tirah khan i let leh teh ngu tih ka sawi duh a ni. Simple term in. Pathian thu hi tan leh ngaiin ka hria. Enge an sawi tak ang tih chuan life leh success te, prosperity te sawi ngai tawh mai ang chu maw? Pathian thu an sawi dawn loh chuan khawvel thil te hausakna chu an hriat duh chuan rin kher a ngai lo. Hausak zirna khawvelah tam lutuk Middle East ah te pem ula, a ni lo leh bank te suam mai ula, ni lo ruk te ru ula. Maw? Hausak chu chu Christianity in hausak prosperity a inzirtir lo Christianity hian chu chu kan chian em em ngai mihring te. Chuvang chuan vawinia hianin kan mission te kan tih tuai thar leh a ngai a, enge kan nia eng thil keng nge kan nih tih hi ringtute kan insawh kan intuai thar leh a ngai khawp in ka hria, kan in refresh leh a ngaiin ka hria. Chuvang chuan min an ngaihthlak duh zawng mai mai sawi tur kan ni lo a. Lal Isua thupek sawitu tur te kan nei a, mission nei kan ni. Message kan nei a ni. Chu message chu sawi dan dang dang mi benga luh theih dan tura sawi kual kawi pawh a ngai lo. Pathian thu i awih loh chuan you are spiritually dead, i thi a ni spiritually. Chuvangin i thi avangin Krista chhandamna i ngai a, Lal Isua ring rawh. Chu chu kan mission ken a ni. Chumi atang chuan dang thei lo reh reh. Juda Rabbi pakhat chuanin Kristian ho thil tih a huat em em thu a sawi eng thil chuanin a an deceptive lutuk an thil tih dan hi inbum zawngin an kal a ni. A tha ka ti lo, kan Juda thil te an display an hmang a, an podium leh eng emaw te an tia keimahni Juda hei sakhua ang deuh reuh hian an in an inrem a. Ngaihsual theih takin kan Juda mite engtin tin emaw an hruai kawi tha ka ti lo ni a ti. A awm ang ve khawp mai. Heti hian ti mai rawh se Kristian te hian a ti a ni. Well, Kristian ka ni a, Lal Isua zuitu ka ni. Will you join me? Min rawn join ve thei em? Ti mai rawh se, ti mai rawh u a ti a ni. A tha ka ti khawp mai. Sawi kual sawi kual a ngai lo. Lal Isua zuitu ka ni a, Lal, keimah anga Lal Isua zuitu i nih loh chuan i thlarau chu a thi a, chuvangin i thlarau tih nun hi Lal Isuan a interest a ni. Chu thil chu i join duh em? Chu chu kan mission a ni. Chumi i sawi dawn loh chuanin inngaihtuah chiang rawh. Evangelist i ni em? Kohhran upa i ni em? Kohhran mi i ni em? Chu thu chu i sawi dawn loh chuan i thusawi a kha khawi lam atanga i dawn nge? Ngaihtuah ngai a ni. I ngaihthlak pawh kha khawi lam atanga lo tla nge tih kha ngaihtuah ngai. Chuvang chuan ringtute chutiang zawng chuan tunlai khawvel thil kal vel hianin ka rilru a khawih khawp mai a. Hei tin pakhat leh chu mahniah khan kan hriang chu Methodist chuanin General Conference Special Session an nei a, Facebook ah te pawh khan ka hriat ang ang ka rawn ziak ve a, LGBTQ ho chanchin Special Session ah an rawn khel a. Hei Methodist i General Conference hun dik tak chu 2020 hi a ni, nakum zawk hi a ni ta maw? Mahse he thil hi Special Session ah an rawn khel ta a. Thil ah khang te kha kha ti taka han chei tur hi kan ni lo asin mawle. LGBTQ kan hnehna lah kha kan hnehna han ti la, kan duh ang zawngin a thutlukna lah kha a chakna kha lian vak lo leh nghal a. Heng te hi aw rilru chu tiha mange hei Presbyterian USA te chuan an pawm vek tawh a ni gay mawngkawhur kha pastor an nei thei tawh a ni maw? Engtin nge lo ni tawh ang le? Hetah Bible-ah hetiang hian vanram an kai lo ang an tih te khatah hian Pathian thu an sawi anga beram pu an ning a tikhian Kohhran kha engtin nge min kaihhruai ang? Methodist Kohhranah pawh hian chu thil chu lo chai fe tham a lo ni ve tawh mai ni. Rilru a luah khawp mai chu chuan. Methodist, United Methodist hi a continent pali ah kan awmin ka hria, America te, Europe te, Africa te, Philippines te chung ho awm chu kan nia. America chauh phei chu ni la gay ordination hi kan vote thlu ngei ngei tawng ka ring. Kan en kan en khanin Bishop tam zawk hian an lo pawm reng tawh a mak khawp mai. Book of Discipline ah tiang hi kan pawm lo, hei hi Bible zirtirna nen inmilin kan hre lo a, chuvangin hei kan pawm lo tih reng kha practice pawh an awm a ni Methodist ah hian. Ze pangai lo, chu chu nih dan a ni. Bible in a tha tih loh te hi kan Kohhran thianghlim te hian kan lo practice tawh reng mai. Mak ka tih chu hei hi hmanzanah Khawrinah ka sawi a, Bible Pathian thu a ni, nunna bu a ni, nunna pawh a pe thei. Mahse, hmana dik kan tih kha ka tia tuna dik tak loh thin. A ziak hi a dang chuang reng reng hleinem maw? Mawngkaw hur te vanram an kai lo tih ziak kha a la dang chuang lo. Hmanah kan lungsit takin hei hi kan pawm kan pawm tlang a, mahse hun a lo kal a lo kal ang a ti nge? Pawm kan lo duh tak, Pathian thu hi a lo dik lo chho ta em mi? Hei hi ngaihtuah chian a ngai nia ringtu teuh. Kan dinna ngaiah khan i ding ang u. Danglam ngai lo Pathian neitute kan ni a, kan Pathian thu hi a dang, a hun a zir a dang dang a ni lo. A dinnaah hian a ding nghet tlat a ni kan Pathian thu hi. Heng te hian ka rilru a ti hah thin ka ti. Slavery chungchangah te pawh ngaihtuah ro, hmanah Pathian thu nen inmil in an hre nia, inmil lo in an hre leh a. Hmeichhe ho puithiam lo nih ve na te pawh hmanah chuan an pawm ngai lo. 1961 vel atang khanin a takin an rawn hmang tang ta, dik tiin an rawn hre leh ta. Maw? Pathian thu kha khawi laiah hian nge a dikna kan lo hriat dan chu chu engvanga lo inthlak thin nge tih hi ngaihtuah chian a ngai khawp mai. Chuvang chuan ringtute kan Pathian thu hi kalpui mai mai tur a ni lo a, nunna buina sawi hi kan ngai pawimawh tur a ni a. Chu chu chuti a nih loh chuan khawvel mite hi chuan ringlotute hi chuan tak takah chuanin a ri hut hut hi ni kan lawm ni. Mak deuh deuha thil lo awm hi Lal Isua hun lai pawh khan Lal Isua khanin real interest an nei lo hrim hrim. A thil mak tih te maw, a thusawi mak sak te khang khan i interest mai mai an sih win sa mai mai ka ka. Lal Isuan thu harsa tak tak an sawi chuanin ka taksa in ei a, ka thisen in in loh chuan nangmahni nun nei hek lo cheu an ti a, a har an ti lutuk an kalsan an ngaithla peih lo. Thu tak tak Pathian thu tak tak anga kalpui a nih dawn hian mihringin a ngaithla peih thin lo. An kal bo zo vek mai ni. Chutah chuan Lal Isuan a zirtir tlem te la bang te kha nangni pawh in kal bo ve duh em a ti hial a ni. Petera ten Lalpa khawiah nge kan kal chuan ang nangin chatuana nunna i nei alawm an ti a. Ropui hle a ni kha chhanna kha. Chuvang chuanin kan Pathian thu hi a awm dan hi mihring ten kan hriatna atang hian chhan leh te ngaiin ka hre thin a. Kan Pathian thu hi a danglam reng reng lo mahse kan hriat dan, kan interpret duh dan, a awmzia nia kan hriat leh duh dan hi a lo inthlak thin hi a pawi ka ti a ni. Chuvang chuanin ngun deuha ringtute kan ngaihtuah a ngai thinin ka hria a. Chuan heta thu kan sawi reh reh hi Pathian thu a nia, khawvel mifingte tih dan tha satliah kan sawi lo, vawiin nei an maw? Pathian thu kha sawi kan tum ber chu a ni. Nun dan tha satliah kan sawi dawn lo, nunna thu Pathian thuin a sawi kha sawi kan tum ber a ni. Chuvang chuanin. Le kha lampang kha chu kan sawi deuh ta duai mai a, Pathian thu chhiar lampang lo ngaihtuah tawh ila tha awm e. Le kan sawi ang khanin a samfaia hi a samfaia hi han taima phawt mai la. A thu tak lai taka pawina kha chu a faiah khan keuh kan tia kan dah mai dawn ni maw? Chuvang chuanin han tih fai phawt te te kha ngai a ni. Le Bible chang kha bulletin ah khan a in chah a in tar fiah tha in ka hria a. Mathaia chanchin tha Mathaia ziak bung sarih chang 21 ah khanin Mathaia bung sarih chang 21 ah ka hre ngai lo a che u ti a nia hei hi Lal Isua tlang chunga a thusawi te zing ami ni Sermon on the Mount khata a thusawi pawimawh tak tak te zing ami a ni Pathian thui lo ngaithla ang u Lalpa Lalpa mitin a zawng chu vanramah an lut lovang ka pa vana mi duhzawng titu erawh chu An lut ang. Chumi niah chuan mi tam takin Lalpa, Lalpa, i hmingin thute kan sawiin, i hmingin ramhuaite kan hnawt chhuakin, i hmingin thil makte, thil mak tak kan ti thin lo vem ni? an la ti ang. Chumi hunah chuan nangni thil sual titute u ka hre lo ka hre ngai lova che u, ka hnen ata kal bo rawh u tiin anni chu ka la hrilh ang. Pathianin thu thianghlim kan chhiar te mal min sawm sak rawh se. Amen. He thu hi kan chhung inkhawmna pawh engemaw chen kan chai tawh a, ka rilrual a hle a. Hmasain Pathian hnenah i lo tawngtai ang u. Hallelujah Lalpa vawinia i hming kan fak a che. I hnenah lawm thu kan hrilh a che. Lalpa i thu te hi a thianghlimin i thu te hi a va han tak tak em. Lalpa i thu lakah hian keini hian kan dal phal lo la. I thu hi Lalpa thil la ti thei a, i thu kawngah reng reng Lalpa tumah awm phal suang che. Keimah a sawitu ngei pawh hian a ni lo zawnga ka sawi phal lo la. I thu dik tak chu kan thinlung chhunga luh theihna turin Lalpa keini ho hi kan zavai hian chakna min peng che. Kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Le hei, helai thu hi in ngaihtuah ve thin mai thei a, a mak pawh hi a mak a. Lalpa, Lalpa miten zawng chu vanram vanramah an lut lovang, ka Pa vana mi duhzawng titute lo chu an lut lo ang a ti a ni, Lal Isuan. Hei hi A mak khawp mai a, a sawina te hi hei tlang chunga thu a sawi dawn hin mi tam takin Lal Isua hi an zui niin a lang a. Bunglina lampang kan chhiar phei chuanin an zui teuh mai ni, Lal Isua kha an zui hut hut mai a, thil mak te kha tih thin avangin thu mak tak tak te a sawi a, an zui hut hut mai ni. Tah chuanin tlang chungah lawn chho ta a zirtir ta. A hma hian thing tha rah tha a, thing tha lo chu a rah tha lo a tih te, zawr nei zawl nei der laka fimkhur thu te khatiang kha a sawi a sawi a ni. Chuanin eh chumi zawh hnu chuan he thu hi a sawi ta a ni. Hemi a sawina a scenario hianin han ngaihtuah ta ila sak a ngaithla tute hi Israel mipuite niin a lang ta a, sakhaw mi tak tak te an nih hmel a ni. Tin, Lal Isua kha zirtirtu emaw, Lalpa emaw tia ko a zui te pawh kha an nih hmel ta a ni. Chutah chuanin amah kha Lalpa, Lalpa te pawh an ti thin niin a lang a, tin, zirtirtu te pawh an ti thin bawk ang a, Bible-a lan danin. Chung ho hnenah chuan Lal Isua'n A ngial ngan takin ti hian an ti ta a ni. Lalpa, Lalpa, mitin zawng chu vanram an lut lo vang. Ka Pa vana mi duh zawng titute erawh chu an lut ang. Chumi niah chuan mi tam takin a ti, Lalpa, i hmingin thute kan sawi a, an ti. Lal Isua hmingin nia thu an sawi ni maw? Chuan engtinge ti, i hmingin ramhuaite kan nawt chhuak a, Lal Isua hming ngei khan ramhuaite an nawt chhuak a ni. Chuanin i hmingin thil mak tam tak kan ti thin lo vem ni? Lal Isua hming ngei khan thil mak tam tak an ti a ni. Mahse chung ho chu Lal Isua'n engtin nge a tih kha? Nangni thil sual titute u, ka hre ngai lo va che u. Ka hnen ata kal bo rawh u, tiin anni chu ka la hrilh ang. Lal Isua hi han tawk ve ta ila kan thih hunah vanram kawt chhuah he thu hi min lo hrilh ta sela kan sawk viauin ka ring a ni. Ngaihtuah teh u, hei kan kohhran phei chu Pathian zarah kan fel ve hlawm viauin ka hria a, tawngtai te kan taima a. Inkhawm te pawh kan taima a ni. A tawngtai inkhawm te thil tih reng reng hi tha tak hian kan ti thin a ni. Kan tawngtai te pawh hi a duh ve viau, Lalpa tih hi a tam ve khawp mai a, chuan Lalpa chuan ih maw te duh tak sawi hma pawh hian Lalpa chuan maw Lalpa kan ti a, Lalpa Lalpa hi kan ti a ni. Lal Isua duh zawnga tlin loh kha chuanin Tiang hian Lal Isua'n min lo ti dawn tlat mai lo nia. Vanram kawt chhuah khan hetiang hian Lal Isua'n min lo ti mai se chu a kir leh thei tawh si lo anga. Insawifiah fe ngai anga Lalpa i hmingin thil mak te kan ti lo em mi? Lal Isua'n ka hre ngai lo che an ti tlat mai tur hi a rapthlak khawpin ka ring. Chu dinhmun chu. Chuvang chuanin vawinia ringtute kan inngaihtuah ngai ta a, helaiah hian Lal Isuan a sawite hi sakhaw mite an ni ta a, Lalpa, Lalpa an ti teuh mai. Keini pawh Lalpa, Lalpa kan ti. I hmingin thute kan sawi a, a hmingin thute kan sawi thin a ni. I hmingin ramhuaite kan hnawt chhuak a, ramhuaite phei chu hnawt chhuak pawh kan awm lo ang keini karah chuan. Keini aiin an ropui daih nia aw an ni hi aw. A hmingin thil mak te kan ti, i hmingin thil mak tam tak te kan ti lo ve, kan ti thin lo vem ni an ti. Thil mak ti reng reng kan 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 zingah hian awm pawh kan awm em ni? Keini aiin an ropui daih Lal Isuan tan a sawi. Mahse heng te pawh hi Lal Isuan ka hre lo a che u ti tlat mai ni. Chuvang chuan hei hi thukhirh khan tak mai a ni a, chuvang chuanin he thilina warning min pek a hi ngaihtuah chian a ngai ta a ni. Hetah hianin thil pahnih inang thil chi hnia kalpui theih dan a awm a, pakhat chu eng nge ni tih chuanin ka pa vana mi duhzawng titu erawh chu an lut ang tih leh Lal Isua mi hriat nih te kha kha thil chi khat angin a sawi theiin ka hria a, a tirah chuan pahnihin kan sawi ang ka tia thui dawn lutuk a mahse Chi khat ang chauhin han sawi te kan tum ang a, chutah chuanin hei nangni thil sual titute ka hre ngai lo a che u han tih hi Lal Isua chuan hemi mihringte hriat dan pangngai ang chi hi chuan hre teh meuh mai e, a hre lutuk Lal Isuan hei chu ai pawh chuan nasa in a hria a, kan samzai lam pawhin Lal Isua hian min hria a ni. Kan sual leh kan that zawng zawng te, kan nih dan phung, kan thinlung chhungril awm dan zawng zawng pawh hi a hre vek a ni. Mahse, heta ka hre ngai lo a chu a tih hi chu eng nge ni tih chuan nangmahni nen inkungkaihna relationship kan nei lo, kan inzawm lo, inzawmna kan nei lo. Lalpa, Lalpa titu zawng zawng nen hian Lal Isua hi an lo, kan lo inzawm lem lo lo nih chu. Chutiang mi chu kan niang tih lo hlauhawm khawp dawnin ka hria. Pathian nen relationship nei lo hian Lalpa Lalpa hi kan lo ti ang a, rawng te kan lo bawl veng a, kan lo hahpui ve khawp ang tih hi a hlauhawm thei tain ka hria. Chuvangin heti laia hria a tih hi a pawimawh khawpin ka hria a, Bible tawngkam tha tak mai a ni a, hria tih hi. Evi, Adama chuan ziak hluiah chuan Adama chuan Evi chu a hria a, a ti a, tah chuan fa a lo pai ta a, a ti a. Hriatna thuk tak a ni a, khatiang ang hriatna nen khan Pathian nen hian chutiang taka kan lo inlaichin, chutiang taka kan lo inpawmchilh chu a lo ngai a lo ni. Chutianga inpawmchilh si lo chuan a rawng hi nasa takin a lo bawl ve thei a, thil tam tak a lo tih thei a ni tih hi a lang ta a ni. Chuvang chuanin Pathianin Pathianin tha a tih leh tih loh pawh ngaihtuah loin, Pathianin a recognise em tih pawh ngaihtuah loin tha kan tih ang zawng zawngin kan bawl ve ruak ruak a, amaherawh chu kan ngaihtuah let thin tura chu Pathianin a hria em heng hi? Pathianin Pathian nen nangmah taka kha relationship tha in nei em? Chumi nih loh chuan Lal Isuan ka hre ngai lo a cheu a tih zingah khanin kan lo tel tlat mai dawn lo ni. Chuvang chuan Lalpa Lalpa tina zawng chu vanram an kal dawn lo a, Lalpa Lalpa ti si a thinlunga engmah ni si lo te, Lalpa Lalpa tia mittui tam tak seng satliah ringawt te, Lalpa tia sual kalsan si lo te, a ni lo leh Lalpa tia a duh zawng ti si lo te. Lal Lal Isuan engah mah ngai dawn lo. Vawiin kan nun kan chhut leh ngai. Kan in en chian leh ngai. I nun lui ka chhut rawh ka ti lo. Hmanah chuan thil tha lo deuh deuh pawh i lo ti mahna kha kha Pathian nen i inzawm hma chuan kha kha chu thu hran a ni. Pathian nen inzawm a i in hriat tawh hnu hian tuna i dinhmun kha Lal Isuan Ni tura tih dan nen a inmilem. Kawng thenkhatah that takin i lo thawk pawh ni se, kawng thenah khan khat a dangah khan Pathianin a inmil leh loh chuan Lal Isuan tha ti miah lo. Chuvang chuan chulai chu helai hian a sawi ta Lalpa Lalpa ti si a sual kalsan si lo te a ti tlat mai ni. Ka sual ka sual lutuk a, hei chu ka hneh thei ngang lo tah ka kal leh thin. Hei a sawi ngam awm ber tur han sawi ta ila, zu kan tih ang chi te, zu hi very controlling substance, zu, alcohol kan rui tawh chuanin min control tu kha dang daih a ni. Pathian khan min control tawh lo rere. Chuvang chuanin Pathian thu sawitu tam tak pawhin hei an sawi thin a ni. Chuvang chuanin ringtu tan chuan zu ruih kha chi, zu a ruih tawh chuan a control tu kha Lal Isua a ni tawh lo. Chutiang zel chu a ni. Chuvang chuan Lalpa, Lalpa ti sia control tu dang daih ni te kha kha a in match lo em em a ni. Chuvangin. Lalpa, Lalpa ti si a Pathianin a duh eh min tih duh zawng ah min tih tir duh zawng tur zawng miah si lo a Lalpan tha tih lo zawng te pawisa miah lo a kal te kha mi nun inconsistent lo awmze nei lo nun a lo ni ta a ni. Chuvang chuanin Lal Isua pawn heng ho te in vanram an kai lo ang. Nangni ka hre ngai lo a cheu, a lo ti ta a ni. Chuvang chuanin ringtute vawinia kan nun kan in enchian a ngai khawp in ka hria a. Tirhkoh Paula chuan Korinthon nih bung 13 changah chuanin nangmahni infiah thin rawh u a ti. Rinna chuan in awm emaw nangmahni infiah thin rawh u. A ti ta a ni. Chuvang chuanin tuna kan awm dana kha Lal Isua ringtu awm dan nena inhmeh em? E, ka sawi fo thin a, Lal Isua zia, Lal Isua ringtu nih, ringtu dik takina a ken tur zia keng in ka awm em tih kha ngaihtuah keimahni leh keimahni kha e, kan in exam a ngai thin a ni. Ngaihdamna kawngah te, hmangaihna kawngah te, sacrif. Mahni inpekna kawngah, sacrifice kawngah te, hengah te hianin Lal Isua'n ni tura min tih ang hianin kan ni em tih hi kan inngaihtuah fo a ngai thinin ka hria. Lalpa ti chung zel si a, biakin leh inkhawmna tawngtai taima mah atang si a, kawng lehlamah Pathian thuin a ngaih pawimawh te ngai pawimawh leh si lo te hi Lal Isua chuan helai hunah hianin nangni ka hre ngai lo a che u a ti dawn a ni. Chuanin Lalpa duhzawng, ka pa duhzawng titute lo chu vanram an kal lo ang a ti a, Lalpa duhzawng tih hi tlem kan sawi leh ang a, tichuanin kan hun pawh a tawp thleng kan la lo mai dawn nia. Lalpa duhzawng kan ti em tih kha ka sermon hnuhnung berah khanin Lalpa duhzawng kan ti em tih kha kan ngaihtuah em? Keima duhzawng tih hianin Pathian thu hi rawng ka lo keima duhzawng tiin rawng ka lo bawl ve thin a ni tih thuin ka sawi a. Chutah chuanin Lalpa duhzawng kha enge ni tih kha kan sawi tam thui hman lutuk lo ta a, tunah tun tumah hianin tlem han tar lang ila a tha awm mang e aw ka ti a, chu chu enge ni tih chuanin a hmasa berin Lalpa duhzawng ti tur chuanin keimahni kha Lalpa duhzawng ti thei tura siam hmasak kan ni a ngai a ni i ti phawt teng. Johana bungruk sang 28. Atanga 24 chuanin khatah khan Lal Isua hnenah Pathian hnathawh, Pathian hna kan thawh theih nan enge kan tih tur tiin an zawt a, Lal Isua hnenah, Lal Isua'n Pathian hnathawh chu hei hi a ni, a mitir hi ring ula a ti. A mitir hi ring ula tih kha a hmasa ber a ni, Pathian hnathawhah a hmasa pawh ti lo Lal Isua chuanin a mitir hi ring ula a tih khanin, Kha kha Pathian hnathawh chu ni mai ti, Lal Isua kha amah leh amah kha a insawi na a ni ta a. He mi hi ring ula chu chu Pathian hnathawh a ni mai a ti ta a ni. Chu chuan meaning tam tak a neiin ka hria a. Lalpa duhzawng ti turin, Pathian hna thawk turin Lal Isua i rin a ngai a. Lal Isua i rinna atang chauh lo chuanin Pathian hna kha i lo thawk thei reng reng lo mai ni tih kha a lang chiangin ka hria a. Thil tha te pawh ti tur hian nangmah kha i nih dik phawt a ngai a ni. Keimahni kha kan nih dik phawt loh chuanin thil ṭe re kha a lo tha thei reng reng lo mai lo ni. Pathian duhzawng ti tur hianin. Chuvang chuanin kei Lal Isua rinna kawngah chiang taka kan pian thar hmasa ka ngai a, chumi a nih loh chuan kan thil tih te hi Pathian hmah hian pawm tlak a ni lo ang tih a hlauhawm a ni. Chuanin chuvangin a hmasa perin kan nihna hi a dik phawt a ngai a ni. Leh a tawp berah chuanin ti tawh mai la tha awm e. Martin Luther-a chanchina han tih tawp ka duh a, Martin Luther-a chanchin hi inhre inhre chiang ve tho in ka ring a, hei Reformed Church siam chhuaktu a nia, 95 Thesis siam chhuaktu Roman Catholic Kohhran rindan a dik lo e tia Thesis 95 ziak chhuak a kawngkhar a tartu kha a ni. He pa hi he thu a hriat hma hianin Roman Catholic-ah theihtawp a chhuah thin a, puithiam a ni a, mi danglam tak a ni. Lalpa duhzawng ti tura a inpek nasat zia, chumi hnuah a nun a lo in hmuhchhuah tak si zia, chu thil chu tlema an sawi ka duh a ni. Kan knowledge atan pawh a tha ang. He thu hi ka lo hre ngai mang lo a. A nun kha a uluk khawp a, Roman Catholic nun hi a lo mak khawp ka ti. Thil tha tih tum ta re re, Pathian tih lawmna atana thil tha tih tum, chumi an tih theih loh chuanin a inhremna, mahni inhremna lak, Emaw chuan sual confession ah sual va puanna an father te hnenah emaw puithiam hnenah sual va puang a an nun kha a mak ka ti. Tun thleng pawh hian la ni tho ang an rin dan system a hi. Vanram i kai dawn em tih va zawt ula an puithiam te ngei pawh hi kan chiang lo an ti maithei a ni. Assurance an nei lo an ti tlat a ni mak khawp mai. Chuvang chuan keini erawh chu assurance kan nei tur a ni dawn lo ami? Vanram ka kai dawn chiang kan ti thei dawn lo ami keini chu? Tiro, kha kha pawimawh tlat a ni. Chuvang chuan helai dinhmuna a din lai pawh hianin Martin Luther-a pawh hi a buai khawp mai, Pathian nena amah inkara relationship siam that tum ta reng reng khan a buai a, a ti nasa lutuk a, A sual te hi a hre nasa lutuk a, a inhrem leh te kha a ngai ta a, tikhan a puan a ngai a, a tawpah phei chuanin heti hrim hrim Pathian hi a huatin ka haw tawp a ti, a mak khawp mai ti hrim hrim a, ih mi nun rawng a ti tawp mai, inhrem kha a ngai zel sia maw? A sual te kha mi tih ang mai mai an lo, a hre hnem lutuk, an puang te kha vawi khat phei chu darkar ruk a puang a nih chu. Min hetia puithiam kha a chhungah an awm a, rei lo te minute ka dan lek tia an lo an an eng nge ni an an confession an sual an va puang a e father te emaw chutiang kha tiangin ti ila ngaihdam i ni ang an lo ti a rei lo te an tih chi ani chu darkar ruk chhung a puang a nih chu an tih tak zia chu. A puithiam khan a ning tawh lutuk a rawn inpuan leh tawh a, Martin i rawn inpuan leh ngai lo, ruk i ru em, tual i that em, i ui rem chutiang leh chu lo kal tawh suh, a ti tawp mai ni ngaithla peih tawh lo. Chuti khawp chuan a sual kha a hria a, Martin Luther-a hian a ti tak a ni. Pathian nena an inkar kha make right, siam that a duh tlat, a nuam a ti lo chuti lo chuan. Chu chu sakhaw zawng zawng dan a ni. Chuvang chuan keini pawhin Martin Luther-a tih tak zia lai hi kan hriat a ngai a ni. Roman Catholic ho rin dan system reng reng mai pawh hi a mak khawp mai a. Khatiang khan e thil tha tih a sual puan khat atanga ngaihdamna neih chuan an la tha zo chuang lo a, an thih hnuah purgatory kan sawi tawh thinin ka hria, thih hnuah Purgatory chu purge, purge tih chu intifai, thingfai, inthenfaina hmun tihna an ta a ni. Kha kha keini chuan kan ring lo, anni chuan an ring ta. Khalai kha insiam thatna hun chu an thih tawh hnu pawh khan insiam that lehna hun an la nei tihna a ni chu. Khata awm te khan va tawngtai sak thin maw? Khatiang reng reng mai kha Martin Luther-a khan a dik khan a hmu thei ta lo a ni. Bible an zirtir a, a dik lo tih hre ta a ni. Mi ka mi fel chu rinna in nung ang tih te leh rinna avangin mahni hnathawh atanga felna hi neih thei a ni lo tih kha a hre ta a ni. Kha vang khanin. Tunah hian Reformed Church te a lo chhuak chho ta a, chutiang chuanin kan lo ni thei ta a lo ni ta a. Chuvang chuanin Lalpa duhzawng hi enge niang tih Martin Luther-a hian a lo ngai a lo zawng nasa khawp mai a. Chuvang chuanin a tawpah phei chuanin Pathian pawh kha a haw hial a, Pathian kha a hmangaih thei tawh lo. Kha kawng atanga kal kha chuan maw a kawng kha a dik lo a ni. Chuvang chuanin a tawpah chuanin eh khatiang khanin Puithiam te pawh khan in rawn in confess tawh lo mai rawh. Khatiang i tih loh chuan khatiang te nawi tak te te kha chu rawn ti tawh suh. A tih khawp hial khanin a lo bei nasa a ni. Chuvang chuanin kawng dik loa kal erawh kha chuanin a lo bum boh ve hle mai a, Pathian duh dan kha tlin theih pawh a ni lo a. Hetah hianin Lal Isuan nichina ka sawi ang khan Johana bungruk chang 28 atanga 29 khanin Pathian hnathawh chu hei hi a ni, a mi tir hi ring ula tia kha he kha kha a tir perah chuan a key point niin ka hria. Amah kan rin tawh chuan kan nun dan phung a lo dik anga kan thil tih te Pathian tan recognize thei a lo ni dawn ta a ni. Chuvang chuanin chuti tanga kan thil tih te chu Pathian tan pawm tlak a lo ni anga chuta tang chuan Pathian thu kan lo sawi thei tawng a, chuta tang chuanin damlo te pawh kan kai tho kan aw kan ramhuai te pawh kan hnawt chhuak anga damlo te pawh kan ti dam anga tichuan thil mak tam tak te pawh kan tih khan Lal Isua tan pawm tlak a lo ni tawh dawn a ni. Nangni thil sual titu te u ka hre ngai lova che u ti tawh lovin. Chung chu zawh pawh kan ngai tawh lo ang. Ka pain a buatsaih, chatuan atana ka pain a buatsaih, in tana buatsaih ka pa lawmna chuan lut rawh u a ti mai dawn a ni. Keini tan insawifiah a ngai tawh dawn lo a ni. Tuna kan chhiar te zinga mite hi chu a insawifiah a ngai tlat mai a ni. Lal Isuan han tawk anga insawifiah kan ngai ve lovang tih a hlauhawm khawp. Pin ka hria, chu chu khan inngaihtuah ngai a ni. Chuanin, Lalpa, i hmingin thu te kan sawi a, i hmingin ramhuai te kan hnawt chhuak a, hi kan tiang a, chaw te ka nghei a, i hmingin retheih te ka lo tuar a, te kan tiang a, Lal Isuan chumi hunah chuan engah mah ngai tawh si lo ang a. Kan chan tur kha a a rapthlak dawn em in ka hria, a shocking lutuk dawn a ni. Chuvang chuan tun hunah hianin kan rawngbawlna te hi Lalpa Lalpa he kan tih thinna te hi Pathianin a pawm em, Pathiana lawm tlakin a awm em tih te kan ngaihtuah fo a ngai a ni. Chuvangin chumi tur chuan Pathian nen in relationship dik tak kan neih a ngai a, innei tur chuan relationship dik tak nei tur chuan Lal Isuan Pathian hnathawh chu hei hi a ni, a mi tirh hi ring ula, amah keimah hi min ring rawh u a ti a ni. A ring tih hi a sawi tawh lo mai la, he sawi tur chu tam khawp mai, ring tih hi Lal Isua Ring tih theuh theuh hi kan in ang lo khawp mai a, engpawh ni se Lal Isuan min hriat, min recognise a ngai, ka hria cheu a tih kha a ngai a ni. Chu thil tur erawh chu kan ngaihtuah chhunzawm atan dah ta ila he tih kha Lalpan kumkhua atan a mi hriat te kan lo nih zel theih nan Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen.